clear tu te chibai ka buk le vek chewa vain hi April ni som pahnih sang ni som ni paruk pathian ni ani a Vathuampui BCM Kohhran Sunday School Hall chu tukin pathian ni tuk darnga borvel khan karen kalsuala wangin akang ani achunga hian bungrua chi sang sang anda a Kohhran property sang sang chung te po chu an thel thei lawa ti hian a kangral ta vek ani Vathuampui a hian fire department anom ve si lawa azia lo khop maya poi kan ti tak zetani video hi lo endon te u o BCM Vathuampui Sunday School Hall chu tukin dar nga le mini somli vel khan karen so da wangin kang nga achunga hian Kohhran thil poimo sang kha kan da chan chu tunkar liam ta mai khan hemi biakin thar i kan lu ta lai biakin hluya store room a kan thil da poimo tak tak Kohhran thil poimo zong kha kan da hria tichuanin tisonin a vain a kangral ringot mai ni so fire department te om si lowa thanin thel ngai na a om lo ni deuh ber mai Kohhran na tuipam khol kan nei ve chuna kha a chunga son kan lo da box ya ti hianin engkim mai kan chan ani deuh ber mai Kohhran mi pui te min lo tong trai pui a min lo hriat pui nan kan ron record ani